Chen atana andulo castil te kan clear ho dona khonga in ka channel minlo subscribe lo dekha minlo subscribe sakbe don nia Castello di Montefiore he castle hi Italy ramin athlona du tu piang te dana na yaphal te chinga mi ania he castle thlak hi entala renovate ngai ania ichei thale thai ani zongin iduani chuan hotel atante restaurant atante le thil dang po ni se khwalzin te hip thai tu tak ni turin achei that thai ane nima sela chu tianga ikonwa duani chuan Italy sarkar ne na intho ho angai dona achan chu he castle hi alien em maya abang te hi asang tha em a chei that le po thil ol sam tak chu ani hau lawang le nima sela he castle to war mor tangin hun hlatak tak te ithir kol thaya he castle hi 13th century hun lai sak ania Marquette region a omni in Italian castle dang te ang bokin a hluin siam that ngai lai atam em ani nima sela ichei tha a siam tha thai ani ngot zongin nangma castle nge yom thayang thil chi sang sumdon na atante imang thaya he castle hi tuman a thon po in lual indu tu an lo om lova a chan bernia lang chu siam that ngai lai tam tak om wangte sum tam tham tak central angai dona wangte le aom na mun hi an du lo wangte po ani bok ane Neverland Ranch Parkvela kalnuam timi tan chuan he castle hi hunnuam tak tur hi ani a Neverland Ranch hi California USA a om ani ve thunga he castle chevel hi ramzau takani a ekar sang hi le sari zeta sau ni in he castle a hian movie theater mi samnga en thaina te tennis playground te le chu mai baka ramsa ta tu tlan thin po tam tak om boka dance studio te Disney theme train te le mi khol in te swimming pool lian tak tak te om boka Neverland Ranch ram hom chunga thil om zong te hi US dollar millions a chuang ni tur chut ani hem mai a hlut na za thi aman zat ni ma se kumsom chunga anzor atanga aral nu po a leitu anom tak lawa chuan aman chu an ti hniam le ta dewa 31 million in an thale ta a ma se tu man ana leidu le ta chuang lo ane he castle hian chanchin ngai nom vak lo alo nei to wang alo ni a pop singer Michael Jackson a khan chen na atana lo mang to hi alo ni a Michael Jackson a khan he castle a hian thil rap thlak tak tak ati thin an renga chumi awang chuan tu man an lei diu hri lo ane Quebec Castle Snowy Canada Quebec Castle hi nom chen na hun anga siam ni in swimming pool tam tak anda tel boka nema sela he Quebec Castle hian leitu amuzau me lo mai bedroom pariat le bathroom ko min avain room samnga zet awma he castle le che velte ram zau zong hi ekar 5.25 ni in castle chunga hian fireplace ringot po som pasari lai mai om nge bok ani chu mai ba ka chuan oin da that na room te gym te le spa room te om boka he castle hi ice hockey player Mario Lemieux sasak ni in amanza ta boy vak angai lo achan chu tu man an lei du tlat lo ani mitam jok chuan castle lian ta ko om chu kan nei atlin ve lo te antia he castle a hian classic lai page 1 of maya avo zo rukot po temperature minus 30 degrees Celsius hial te ani thin ani Wager Castle he castle ero he chu Belgium ramami ani ve thunga castle lian tak ni in castle gate rungut po hi lian thatak ani he castle hi ramngo cha hringdup mai le tuikho ropui tak tak ten hol vela he castle hi sang khasuko sumko panga khan chei that alo ni to a chuti lai chuan achung te chu an thak deuh vek to a room tam tham taka fireplace an siam dal boka pon lama ve thung chuan pul lom tak te an siam boka he castle ram hom sin hi ekar sari laia zau an nge he castle an leidu lo chan ber pakhat chu he castle atanga khopi nai ber Brussels kaltur chuan thui fe motorat lan angai dona an leidu lo chan dang le a chuan he castle a cheng tu hian poisa kan nei lo te po an te boka mi pui tam tak te
chen na atangin a hlat tham em awang te po ani ve bok apon lam lan dan hi hlui deuh ma se chung lam ero atu lai ve view maya library lian tak om bok ane Castello di Blera he castle 11th century hun lai ve ladin dei to kha ni a Italy ram Lazio khua mi ani a rom khopui nei te om ane irin dan chun he castle hi man tau tak tura ingai mai thaya ma se ani haulo Italy ram mi te hian a thlon po in an du lo ani chumole hetiang taka an du lo chan hi engwang nge ni ta ang le he castle lian taka hian cheng tur chuan renovate vek angai dona poisa tam tham tak senral angai don ti na ani chu khualjin te hip thei tura renovate vek Italy sarkar hian adua chu wangin a leitu turte nen a leitu turte nena in rem siamin siam that le vek anin huam ani chuan tlom te in an hrang mai selani he castle hian cheng theina mai ma se khualjin te hip thei tura I chei that angai don ti na ani chu khualjin tam tak ten an ron tlo che ani chuan poisa tam tham tak hai lut thei dona chu tak chu Italy sarkar ro man ani in an rama poisa senglu theina peng pakhat ani vetlat awangin ane he castle le ropui tak hi chei thatin huam ani phot chuan a thlonin ilu alut thei reng ane